Sameya chuan relo thleng tur chungah kin thingpui zuar fapa ania apa chuan thingpui zortir ve thinin a school kaloni chuan a ha ve thei viau maya Sameya chuan relo thlen rualin thingpui chu zuarin somthum man lai a hral a thian te bula ha chol ve in naupang te ni ma se apa chuan hna a thaw tir ve thin awangin Sameya hian thaw hre pakhat ma anei lo bok ole video hi like kin min lo share sak le la channel hi khongai ni lo subscribe ve don nia social media link hi description lama kada boke like comment share lama in zoom lo sham ang u mel that iduem mel that theina zuar tu Mary online shopping hi kalo mel thret tirang che authentic cosmetic zorna ngona echi inchi mai duk mai bol re na le mai gloss se na zuar tu Mary online shopping hi lo mel thret vero le thawlu tuktan cherna azuara cherlu tuktan thawna azura bok mel thattum tan chuan Mary online shopping WhatsApp group hi join mai tur ani India ram chung an thon thei veka AMC area tan sangkhat man china athlonin an deliver thei bok aizol pon lam tan po lungai da tura omlo kang huna tangpon chala sangkhat man chini lei chuan athlonin an ron thon thei vek ani mel thatna mun Mary online shopping hi lo join vero le description a hian WhatsApp le IG link kada boke Sameya chu hoin zanri an kila apa chuan ilu abuk lutuk naktuk lama me tiro ti in arila Sameya chuan lukonga in melo thua changin apa hi a strict thei viau maya anuero chuan a fapa chu thiam ve le in apa in a hauna sat lutuk te hian a lo chan ve thin ani atu kaniya Sameya chu class kal tumin atifin chu a theih ngila anu chuan naw kir le in tifin chu apaya Sameya le athian te chuan rel manga an school panin rel chuan man po an choi ngai lova Sameya chuan lekha zir chu ning thei le in school an ban nu chuan apa na chu pui thinin rail station a thingpui a sem thina apa hne na poisa chu thelut vekin cinema enna tur chu a trick zewa poisa noi an nga thei ema wang chuan pa ber pon a hret chuak ngai lo ani atu kaniya Sameya chuan class kal le in le khaziran in ema wang chuan atlan bodaya cinema an chuan hmuna chuan kalin a poisa trick khana enva movie a enzo nu chuan hona tu rel to lovin station a chuan riaka apa chuan a faparon holo chu ngai tu vele in police station a chuan akal ngal wata a thian te chu Sameya na zotin station a ri athu chu an ron rila pa ber chuan zinga alo ho mayang ti in station chu chu asanin a fapa nga isam lutuk chu lo vuak ve hlak atum bok atuk zinga niya pa ber chuan a fapa lo ho hun chu ngak rengin Sameya chu aron hoa mol nen ngalin Sameya chu atlan chena saviau maya an pa fa hi kong le lama chuan an lom ang reng khop mai Sameya chuan liam lein atak saduk lai chu an zirtir tu chuan a chan an zota Sameya chuan class kal lova cinema ka ena wangin ka pai min vuati in a changa school tlambo mai chu sim turin an sarpo chuan a hril ve ani Sameya chuan anu erong bol chu puin apa chuan poster pakhat thi aron hona poster chu tar ngalin mipa naupang lekha thiam thei tak chan chin ania Sameya chuan lekha zira tuilo ema wang chuan la thangal dain zirna ngai sang lo chi ani ve a apa be se anga lekha zir chu ning thei le in tla sakal le a lekha ziranin ema wang chuan tlambo le dain cinema hall lama akal le a cricket man anei lawa wang chuan aru ka enve in duty te chuan an mana pona da chuakin Sameya chuan ti theih anei tlem viau maya anu tifin pai chu ave in cinema chuat thin fazal chuan alo thlirenga cinema en nuam ti em Sameya chu arum lama hroilu tin an cinema chu adan vel chu a entira fazal chuan engma khoi su tia hrilin Sameya chuan an khol vel chu hria chin chakin a en kuala cinema chu tu ni chu chak ve hle in a zirlai reng angai sak thei to lo ani
Same chuan class kal thapei to lovin cinema chuan a hmuna chuan a kal thina fazal chuan a tiffin lo ei sak thinin cinema chuadan chu a zirtira roll film kan ti thin reels an mandu to lo chu a hmuwa same chuan in lama hon vekin a chep bung veka lekhabua chuan belin cinema chuadana buipuina sat ema wang chuan a zirlai angai tu to lo ang reng khop mai same chuan fazal chu wa mule in cinema an chuadan chu azota fazal chuan a thiam ang chu zirtir ve zelin same chuan heng film mi khoya tang in nge ti in azota fazal chuan an nei dan chu hril du lovin cinema chuadan a thiam turang chu a hrila same pona zirlai ai chuan thiam chakin fazal anga cinema chuatu ni chu a chak ve khop mai same le a thian te chuan ni eng chu an kutmanga en tumin eng thunun dan chu an zira ni masilani eng chu en theih mai big lovin an school lama chuan an sarnen aning koma an sarnen a chuan film chu to hlawhtling ni ve nge atum thu thrilin an sar chuan english zirna sala ti chuan in khuwa chu sanin hmun pui lampan tumla ila hlawhtling theih mai theia sin ti in a hrila same chuan an sar fuina chu rengin mun puya piang a hlawhtling na om ti chu a hria a an khuwa chu san tumna thinlung a putran ta ani same chuan apa hna an khuwa chu sana mun puya oma du thu hrilim mi hlawhtling ni tur chuan mun pui lama oma ngai thu chu a hrila pa ber chuan thingpui zuarla thatakin lekha zirphot roti in achanga afa pasuang to na chu thil theilo anga lo ngai sakin same chuan atum chu beidon san ero ala tum bik lo ani same chuan dar thalang mang chuan banga thil chun da na mu chuaka cinema an chuadan chu ngai tu in dar thalang lian jok chu a manga cinema chu theidan tur chu ngai tu in a thian tenen chuan in ruaka an kala eng mang chuan banga milem kap thein ni eng chu an mang tangkaya same chuan cinema chu theidan tur chu ngai tu a verengin ru aron sura banga an thil ka chu kap chunzom theilovin same hian cinema chu atum na sa ve khop mai atu kania same chuan fazal cinema chu na chu vapan le in an cinema chu thin chu an ti top tur thu an soya khol changkang jok an nei to tur thu soin an khol man lui po same chuan ala hre chiang lova khol thar pe chu hre thiam lo zualin khopui lama inzir chu atum na sa ve khop mai same ya pa po chu thu nei tu ten ron havin a thing pui zorna dorte chu rel konga wanga son turin an hrila a chung ko chomna dora chan dona wang chuan a ril ru a ha ve ani same chuan fazal chu va mule in an film chu a hlui ho chu room pakhata an khong vek tur thu a lo hrila same chuan cinema chu venan chung ril so chu amamo ti hria in a thian tenen chuan room an lut ru a ril so chu ru chuak trawin in ram towa khan cinema chu an tum ve bok same le a thian te chuan cinema chu ve tumin fazal kholang chia chu an siama ni masela siam thiam lovin same chu anati cheveka fazal chu va mule in cinema chu adan chu azot le a reels man dan engkim fazal chu no shrilin same chu cinema chu atum thar le ta ani same chu pa chu va mu in school bana du thu chu a hrila apa thinrim chuan vo hrepin ile khazirnan sum kan seng hnem to lutuk school ban te isoiti in a hawa same chu pa kuthak na chu tuar topin tumdang nei ma se ti theih ero ala nei tlem khop mai same chuan fazala kha va mule in an pu chuan lo ban daya same po chuan khol changkang zo an nei ti chu hre thiamin cinema chuan a hmun chu a kalsana a thian tenen chuan film chu adan chu ngai tu ve rengin an mamawang chu an zong khoma cinema chu theidan tur chu ngai tu chuakin fazala kaltlanga a thiamna chu a hmanga in rosan towa chuan film chu ve thein manlai film chu adan chu no pang same hian a zir chuak ta ani same chuan a hlawhtling na chu lawmin an thiano chuan thlirsak kor an khala an reels bo chu police lam chuan lo chui ve in same chu an chui chuaka police lam chuan man tumin same chuan a thian te chu an tel ve lo thu a hrila ama chu police lam chuan manin apa chuan a rong khul chuaka a fa pathil ruk mang chu vo hrepin a vok nat ema wang chuan nu berin a lo chana a fa pa chu kut thla ka phal lo ani ber mai
same le a thian te chuan film chu dan chu ngai tu ve zelin building ro san to chu an chei numa cinema chuan nei tu pa ne na chuan film chu phalna dilin chu pa po chuan a lo phal saka film chu in same ya chu apa in a ron zonga ni lenga awa bo awang chuan molnen zongin apa chuan a fapa cinema chu awa muwa a fapa chuan talent thataka nei ti mu chuakin a hoa a fapa chu mun puilama mi hlawhtling zawk ni tura kaltir tumna ril ru anei pha ta ani fazala chuan same chu rompia in cinema kan chua to don lo kan bung ruwa hlui to ema a tharin anon thak vek don lo kalve ta che ti in a soma a rela om lo awang chuan an rel siam chop mang chuan panin khol hlui ho chu hlui hlon an nia khol thar changkang zawk an hmu chu to wang chuan fazal hlutna po tla hniam sotin fazal chuan min kha ka so nei nung berani ta kan bung ruwa po he an ron la vek ti in a hrila same chuan trak chu zuin khol hlui ho chu an ti ri ral veka khol thar changkang zawk an nei to wang chuan same pon in zirangai ti chu a in thra thiam bok same chu beidong taka ho in apa chuan iwangui ve ti in azota same chuan mun puilama film siam zira kalkadu ti in a hrila apa chuan a fa pathiam le tuina chu lo hreto in a poisa chu a peya an khua chu chu asani mi hlawhtling ni tumin same chuan mun puilam apan ta ani